Awle tun tumah chuan paytm leh kan bank account leh UPI ID a pawisa hlawh dan kha ka rawn tarlang dawn a invest a ngai lo a chumi hre tur chuan he video hi min lo thlir sak leh dawn nia hmasa berah chuan helai earn easy tih ah hian kan lut ang. Te an lo awm ta hei hi kan in sign in a ngai ta tah hian mobile number an chhung a tah hian kan full name tah hian email address a kan chhung a lai referral code ah hian hemi referral code ah hian description ah khan ka dah anga link chuan chumi chu in lo en dawn nia referral code hemi referral code tel lo hi chuan a in sign in theih loh ta chu chu referral code kha in lo en dawn nia chuan ta tikhan awm ta a hei hi ni ta kan tih ber tur chu task a ngai ta hei hi tihian awm ta an pakhatna hi hei hi an academy tih hi kan in kan tin an lut thin ang hun awm ta click on the install now button a inti ta download register ta khami kha kan download anga kan in register khan. Ka in register khan cheng sawm panga kha kan hlawh dawn a ni chuan hei awm zel ta hei awm zel ta hei hi kan in register anga pawisa rawn luh hunah khan khami apps kan install a kha kan uninstall leh mai dawn a ni chu chu tih ber tur chu a ni ta chuan kan lut chhin ang payment ah hian chuan hei sawmriat panga ka nei ta a. Tah hian bank bank ah leh UPI leh paytm ah khan kan transfer thei ta a chuan minimum withdraw hi cheng zahnih a ni ta a chuan hetah hian cashback ah hian sawmnga kha kan withdraw thei bawk a cashback kha a awm ta chuan tah hian hemi hi kan withdraw na turah hian zahnih kha a ngai ta zahnih chen hi withdraw a zia ve khawp mai a net pack han inthun ve nan pawh a zia lutuk a chu nu ti ve anga in sign in in sign in khan cheng sawmnga in dawng nghal dawn a ni cheng sawmnga in dawng nghal thei chu chu ni ta chuan referral referral hi kan neih hian pawisa kha kan dawng ve thei bawk a cheng nga nge cheng sawm awk a chiang chiah lo chu theih ta a he thil hi tha reuh lutuk a in lo ti ve chhin dawn nia chuan profile tih vel chu hei a ni ta tah hian hei hi a ni ta email hi kan verify hian cheng a kan hlawh anga cheng a kan hlawh thei email kan va in verify khan kan in sign up khan hemi apps kan in sign up hrim hrim khan cheng sawmnga kha kan dawng nghal ta za leh sawmnga kha kan tuak a ngai ta a ni chuan in lo duh ve anih chuan link kha description ah link ka lo dah ang a in lo ti ve dawn nia awle ka lawm e.